kumzabisom pangana hun layania ram hnuai hmun pakata hian nasatakin indom na chu alo ommeka pasal tha pakhat chu natur ti hriat tak hian ron au chuakin lukhum danglam tak ron kumpa chuan chem hi ron vai chuaka heng thil thleng zongjong hi bekin chunga in khom mek ani ngei tuna a lo ommek chu niya bekin chunga in khom zongjong te hi an zawa in mai chia vek ania mi pahau chu raldo turin an rammuwa anin khom ban hu chuan apasal nu morwini chuan raipur pakhat hi du sakna chu hlanin apum te chu khoi saka ma se ni nadik taka chuan atlere uvel andu wanga lombe boivel mai hi alo niya an ho konga chuan ani bula chuan anin tam takan neya keinin engma kan nei lova tlema zong kan lak sak ve satli mai ani kha alo tiya heti ram hnoi mun an paltlang mek lai hian ani chuan an pi hladeu taka hian pasal tha sakor chunga chung hi awamuwa chu pa po chuan ngun tak hian ani chu aron etni chu na hriata nung lampang lo hoya loading reng ani chu morwini chuan local to tur chuan atia an in kota thlai chi athak mek lai chuan thisen hi ron chuakin morwinin amu lo na tur chuan atifai ngal thuaya chumi nu chuan erung te chu bolin an rathei ema wang chuan ei tur mu malpo chu an nei lova morwini chu tlema alo upat deuh to wang chuan a ei tur te po chu a thial thei to meu lova hemi wang hian eni chuan a ei tur te chu a thial sum sak thina zanlama chuan morwini ei bang la ang te chu eni chuan ei ve in morwini kianga chuan amu ve mai thina amang ram lama chuan mi pano pang pani te nen hian lo in komin lui kama te chuan an lo in fiama atuk le lama chuan morwini chu an thlai thar te le tlereu mi ta lak sak te kha hral turin bazar lama chuan a che chuaka heti lai hian eni hian mumang danglam tak chu lo nei le in apasal sima sa chu indona tang hian aron let leya ma se natur ti hriat tak hian thing thi in alu chu adom ngoi maya eni bula chuan min puiro aron tiya heti lai tak hian morwini bazar kal ho chuan aron soi hara morwini chuan ei turte churon honin eni chu alom hle a ma se an ei tur le then khat chu alo chiata wangin eni chu rilruna tak chuan atrapa morwini chuan arilru ti pau kho ram tur chuan eni chu lo fuya engmo chen nuwa chuan eni chu tuichoi turin luilama chuan azuk kala lui kama chuan sanghaman tu longpu pakhat hi along te ti fain alo zai meka chu sanghaman tu chu ano pan laia a thian pa yango hi alo niya eni chuan indona chu top toim ni ti chuan yango chu hanzota yango chuan ama tan chu indona chu a top thu alo hrila eni chuan apasal chanchin chu a hanzota chu vele yago mel chu ron in thlak danglamin changlem lo ma se eni chuan thilni dan tur om ang chu a hrethiam ruaka eni chuan yago chu zanria kelpuya chun somin apasal chanchin bok chu azot non lea yago chuan indona chu arap thlak thule engtik lai poin thisen le na chuan a hual reng thu te thi na chuan engtik lai poa an chunga thla za reng thu te chu a han hrit pasate te a ani phei chu sanghaman tu ve mai ania thil tam taka thlak danglam thei don chuang chuan ein hrilawa hemi wang hian sima sanen chuan an in lama ho tum chuan an army ke matang chuan an tlan chuk duna ma se kong laka suam mangin sima sa chu an tha thu chu a hril ta ni eni chuan dil chu takin engtiang chin nge boral ti chuan yango chu an zot leya yango chuan sima sa chu a ngonga takan vi sak thu le chu a thi pui thu chu hrila chu thu chuan eni chu andeng na hle a yango po chuan poi ti pui thu chu hrila eni chu hoi thoveng turin ram hnoi lama chuan akal chuaka heta hian vision danglam tak chu vanein no pang pathum te chu va mule in mi pano pang sema sakut chu alo von saka heti la hian pasal tha sakora chuang tunge ti po hriat lo chu aron lang leya morwini chuan eni kho har le lungleng chu engtin nge tiang o ti chuan angai tua hle a lui kama hian long pakhat chu lo che in mi pakhat thi tuya tang chuan alo wak chuaka chu lui kama chuan longa chuan puite dang ruang po chu an lo let phung maya morwini chuan chu pa chu ron mu in aron vitluma man mo takin eni chu avin an nei ro sum te chu an la duna ma se eni chu an lau thong hle a morwini chuan ngai sam takin
mi dangte ang thowin longchiat na a aboral ve ni mai alom alo tia an thil hlu then khat te chu morwi ni chuan bazar lama chon vatiral le in an ei tur te chu aron lei ho le a atuk le jing lama an in kota na thola hian ani chuan sakor chungchuang pa kha va hmule in a hlau lu tuk chu in chung lama chuan tlan lutin tuk ver tang hian a vai en le a ani chuan morwi ne ne na chuan a thil mu chungchang chu an rila ma se ni chuan a thil mu sual mai mai aniang ti chuan a lo changa ani in biakin pan mek lai hian yango chu ama to zong hian a lo kal ve chi amboka yango chon ron zuin biakin thleng kalokal puyang che tia ma se ani chuan mi nu puyani thule zui lo tur chuan a lo tia ma se yango chuan apasal chu aboral to thu chu an rit non le a in khom na a zo nu chuan ani chu an in lama chuan thla let le in morwi ni chu uluk taka biak chu tuma ma se morwi nin yango a alo mu ve le chuan ti taw deuh ti hian in chung lama chuan a lut nga la hemi wang hian yango po chu a thin chu arim ru ve hle maya morwi ni chuan yango chu an no pan lai tanga angai nat lo thu le amit menga a fa pathik na a mu tlat thu chu ani chu rila morwi ni chuan an chunga rel ru thalo tak mai apu mayang ti hlawin ani bula chuan a thian thatak anga omri reng tur chuan atia khochung lama akala piang te hian yango chuan khoimulaya hian alo chang thina ramhnoya te chuan ka pasal tha sakor chungchuang kha a hmule zeu zeu bok thina trumkhat bazar atanga ho chuan mi khol hian lo neya morwi ni hian puithiam pakhat konga mu chu ei in ei tur hian alo soma puithiam pa chuan an ei tur pe ka wang chuan lom tu te chu han rilin thil hlui relax danglam tak mai ral tura nei chu han mu in chu thil chu alo danglam hle maya ma se morwi ni chuan aleina turan nei lo thu chu alo hrila morwi ni chuan akalna chin rian omem ti chuan puithiam pa chu a han zota ani chuan tu ma an omlo ti chuan alo changa hetia tong trai lai hian morwi ni chuan chimte in angong chu ron zei saka puithiam meu an ti hluma wang chuan ani chu amang angin alo hlau thong hle a ma se morwi ni chuan puithiam der mai mai ani thu chu lo hrilin chu relaxa wang chuan classic chung zong chu ei tura an boi to lo tur thu chu hrilin puithiam pa ruang chu tuilama chuan an va the thang zui ta ni hemizan hian chuata thi sen kai te chu ti fain morwi ni chuan kha puithiam pa ka me chelaka moi lo taka chathin nian soi thu a hriat thu te chu ani chu rila ma se ani chuan an ti lo top tur thil an ti ni chuan alei nga ya morwi ni chuan ani ril rum hin tum takin an dam ko chuwa theina tan chuan thil engpo an tan tia thian thu chu lo rila atuk le lama chuan morwi ni chu an thil hral tur le thil lei tur te chuan bazar lama chu na kal le a heti hlan hian ani chuan chuata thi sen kai te chu alo ti fai le a hetia ti fai mek la hian pon lama chuan thom chu hre in endik tur chuan avakal chuaka reimak lo nuwa chuan putar pakhathi ava muwa lau thong taka anin en reng lai chuan pasal tha sakor chungchuang pa kha ron lang thutin chu putar pa chu aron ti hluma ani chu lau thong takin ramhnuya chuan tlan che in atluwa yengo chuan ani chu ron zong mu in thil dan te chu alo hril fi a ma se yengo chuan pasal tha sakor chungchuang tuma a mu lo thu lo hrilin a thil mu sur mai mai ani rin thu chu alo hrila ani chuan puina zongin ama chu ron zong ani ti chu yengo chuan a hrethi ama yengo chuan atuk le lama an no pan laya anin mu na thina khan in mu puya chuan ani chu soma hetia ho mek la hian konglaka chuan morwi ni chu lalnuang maya in cheile ei turtui nai tak taka ei lai hi awak muwa ma se amumang tang chuan ron har chuakin morwi ni nen chuan khumkhata chuan an lo modun reng hi alo nia morwi ni chu tui takin alamu hilani ti hre in film khur tak chuan in chu chua sana an no pan laya an omna thin awatlen chuan yengo chuan alo ngak reng towa hemizan hian hunlim om tak chu mang dunin atuk zinga chuan yengo chuan akenga to tur chuan eni chuan han thlema ma se ani chuan morwi ni chu akal san thelo thu chu lo hrila ngoi reng chuan in lampang chu eni chuan a pan leya morwi ni chu lo harin khoya nge kal ti chuan lo zota ani chuan borok thiang lima don mai thu chuan lo changa
morwini chuan ama in kol turin pathianin eni chu pek ani thu le apasal lo le le ma chu rin taka lo ram tur chuan eni chuan rila zan khat chu jinmi pakhat kunga kalme khi morwini chuan lo ti dingin anung lampang atang chuan chu pa chu bei thutin ati hlum le buka athil nei ro hlu rang te chu la sakin chung jinga chuan thinga siam sakur lem hi alatel buka ram noi mun pakata hian kha pasal tha khan achema ti sin kai te chu lo ti fain in do narak thlak tak te chu amit thla chuan alo lang uaya in kom na huna chuan eni te chu run lang le in note nu chuan anote piang hlim chu atlei lo ema wangin bekin pon lama chuan alo chu puya in kom ban nu chuan morwini chuan kha sakur lem kha note chu va peya yango chu eni muturin an chen nei lama chuan rung kala ma se in chunga ron lu ma chuan morwini chuan pon lama chuan lo dong songa eni mutura rung kala ni thu chu han ril ma se morwini chuan in chunga lu chu arem tilova eni chuan pasal le fata nei le aphuni ti chuan morwini chu yango chu na han rila ma se morwini chuan chung thil te chuan re omna le lungai na an thlen mai tur thu rilin chu tiang thil la ka tang chuan ka veng him tlat don ani alo ti ve thunga in chunga lu lui chu a han tuma ma se morwini chuan chemte chuan a ngonga chuan alo tin chat maya thin rim tak chuan kalo lakak reng thawang ti chuan yango chu akal sona morwini in chunga ron lut chuan eni trap chu ron huwa eni chu rong ko in pathian du dan te chu a han rila eni chu biakina khan wakalin mithiang hlim mari hne na chuan athil nei si lo engemoni otlat na ani thu te chu a han rila hemini hian eni chuan morwini in tura chuan muttuina chu telin moile nal tak chun in chein an in chu chu sana tuipui kama chuan yango nian chun in kom dunin unhlim tak chu an mangduna morwini ron har chuan ama chi in ina omani ti chu hre in ona chuan eni chu an zong kuala yati lai tak hian sokor ron tlan thom hi ron omin morwini chu chimte porsa hian alo bi ruwa sokor chungchuang pa kha an in bula chuan ron dingin an kongkhar chu arung khoya andara chuan ama thil chei moi chia hi alo bela kongkhar chu hong talo chuan chu pasal tha chu alet lea morwini chuan chu pasal tha chu aruk chuan zuin zan thim to hnu hian mun pakhata athing thilai hi awa muwa api hlawak lawa chuan eni le yango te dun lai po chu awa mu le boka pasal tha chu ron ding chukin kalmei chu tuma ma se kaldon lai chuan na nei ni ti riat tak hian athing thile a chu hun rem chang chu morwini chuan mangtang ka yin anung lampang atang chuan a chemte chuan ron vita ma se a vi hlum zo lo wang chuan chu pasal tha chu tui omna lama chuan alum thla a morwini chuan chu pasal tha chu zui thla in tuya chuan an nim hluma a poisa te chu alak saka makdeu main a helmet atang chuan pun thom ni om tak hi aron oma a helmet chu la thla in chulai hmun atang chuan akal son zui ta ni atuk zinga chuan eni chuan yango bula chuan an dan chu thati chi lo thu chu a han rila chuti rolin note ove thu te chu a han rila yango chuan abula omani pot chuan note chu an nei dun thei tur thu chu rila chumini ya ina ho chuan morwini chu thil engkim chu rilin yango bula chena tum to thu te chu rila ma se morwini chuan alorem ti hau lo maya athi huna rem huna na sataka akan tur thu te chuan lo vovin eni hlau thong lutuk chu arun tlan chuaka yango omna awathlen chuan akenga achen to tur thu le morwini thu thuwa aum to lo tur thu chu rila chumizana amumanga chuan kha pasal tha kha an cheni na chuan ron lutin sa tum chuan arun lek chuaka atuk zinga chuan eni chuan yango chu bekina kalpui tur chuan soma yango po chuan niel boy lovin bekina chuan akalpui ve mai boka ma se sarmon po chungai thlalovin thil dang te chu alo ngai tu dai thunga an no pan lai nun te chu lo ngai tu letin sema san dimi lawa kota thlak dan te chu amit thla chuan aron thar non lea yango chuan eni bula chuan ho chuan rota ma se ni chuan morwini le sema satetan reiwak lo chu tongtai le lokadu thu chu alo hrila yango thin rim le ngak thei to lo chuan sema sa chu sipai hoin an tha thu chu arun soi chuaka eni chuan thin rim takin atir khan misolin an thati ti sia tuna sipai an thati ti le sia enge omzia soifia ro atia
thu dik taka soi lawani chuan a hmu le to lo tur thu chu a hril tel boka yango chuan sema sa chungchang chu hetiang hian eni chu hrila khatia sipaya an tran hnu khan sema sami zia chu rondang lam chawin mi chi rang rang te chu suamin an nei ro sum te chu alak sak thina khatia sipai ke matanga an tlan chu hnu khan pasal thra pakhat thi ron in larin chu sema sa chuan anu ti angchi khan awa beya har satak chungchuan chu pasal thra chu a that thei rama sema sa chuan ami tha tak lukhum chu lakangin ama chu na han khuma atir chuan chakthar riau te chuan a in hria a ma se lukhum phelle tum chuan a phel thei ta ho lo maya nator chuan a autar ruai maya yango chu hlau thongin sema sa chu atlan chiat san ta ni in lama ommek morwini po chuan helmet kha uluk tak chun lo enin angai chu a tha thei ho lo maya ruang omna khan vakal le in ami tha ta kha afapa ngai ni ti chu awa mu chuaka aril ru te chu na in a thin te chu arim hle maya morwini chuan katani lo le ni ti chuan helmet chu an be supa yango an thudik taka hril zo nu chuan eni chu a thin chu rim thar ve le ta hle maya morwini soyangin ichik na hlirin ilo khatani hi ti chuan thin rim tak chuan a chuak tawa pon lama hian puithiam pa chu tha ti hriat tak hian alo oma achung loka chuan kha pasal thra kha ron in lar thutin a hlaunu tuk chu in lama chuan atlan chia a ina wathlen chuan tuma an lo om lova kha pasal thra kha a chenina chuan rong kalin tlan chia ta tum le lai tak chuan a hming chuan ron awa an en chiang chu morwini kha lo ni ya morwini chuan helmet chu phelsak tur chuan alo ti ya atira chuan eni chuan morwini chuan ti thaya tum mai ni chuan angai dewa ma se lak thla kan tum chu alo thei ho lo maya helmet a khoi rual chuan amit thla chuan morwini na tur lai chu a mu thei boka in chunga chuan cross chu wala in chumi mang chuan helmet chuan chuwa chu helmet chu in phelin morwini mai zong chu alo kang vek maya morwini chuan ngai dam te chu handila heti lai hian kha helmet phel kha ama chuan ron in zom le in pasal thra thlarau te chu ron in larin ron man chun tum tamaya lau thong tak chuan in chung lama chuan an tlan lu tuna an in te chu eng thilemuni hian atlan hual pup maya chumi mai pia lama an kongkhar te chu arun in chum dop maya thomre nuwa ani in kongkhar wa hon chuan kha helmet kha kongkhar bula chuan alo oma morwini chuan chu helmet chu an chedong ani thule khoi lo tur chuan alo tiya chu helmet apun thom chuan eni ne na chuan khum tur chuan atia ma se ani chu chungril lama khak na le solna engma anei lo wangin chu helmet chuan engtin ma chuan athi thei ve lawa luikama eni omlai chuan ego chu rong kalin ngai dam te chu ron dila ma se ani chuan tu ma ta ni lo tu chun lo changin yango chu anar fitla a in lam chu pansanin helmet a khumna wanga boi zota morwini chu a enkol le ta zoka ramhnuya thuru helmet omna khan bakalin helmet atanga ori ron chuak chu uluk tak chuan angai thla a helmet chu khumta se engtin nge omang ti te chu angai tuwa khumta se midang teng tho khan la thla thei lovin atang ve tlat mayangem engai dan comment section lama elo soi ve don nia